Thirtute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Zofate zinga hming dai tawh ngai lo tur zaithiam leh hla phuah thiam Pu CFL Hmingthanga chanchin tlangpui leh video te kan thlir ho dawn a ni. Kan video thlir ho tura hi a dam laia a zaina hnuhnung ber a ni a, hemi bak hi chu a zai hmuh tur a awm tawh lem lo a ni. Tichuan video te kan en ho hmain a chanchin tlangpui te kan ngaithla phawt dawn a ni. Pu CFL Hmingthanga chanchin tlangpui Kum sanga zakua 65 November ni 15 ah Samthang khuaah Pu Khamliana leh Pi Tawksangi te fa pathum leh hmeichhe pathum zinga fatlum niin a lo piang a. A nu Pi Tawksungi hian a boral chhan hma a, a pa Khamliana hian kum 21 khan a boral chhan ve leh bawk a ni. CFL Hmingthanga tia a indah hma hian L Hmingthanga Chhangte a inti thin a, CFL a tih a C hian a pa hnam Chhangte tih lamin F hian a nu hnam Fanai a lam thung a ni. L tih hi Lai tihna a ni a, Chhangte Fanai Lai Hmingthanga tihna a nih chu. Samtang khuaah hian a sei lian a, Primary School leh Middle School a kal a, High School erawh chu South Khawbungah a kal thung a ni. Amah hi infiam mi a ni a, a tleirawl chhuah atanga infiamna buaipui em em a ni a. Volleyball a tui fal a, football ah keeper tha tak a ni thin a, Samthang A team ah a tel thin nghe nghe a ni. Samthang GSA ah hian hun engemaw chen OB ah a lo tel tawh a, CFL a hi Samthanga a khawsak chhungin NGO hrang hrangah a tel thin a, an hawrh lawr ber pawl a ni. Kum sanga Zagua Samriatah Zo Awivir Thileng Musical Club zawmin lead guitar a perh thin a, tuipui ral beat contest neih apiangin pakhatna a ni vek thin a ni. Kum sanga Zagua Samriat pathum atangin Malzaiin a kal tan a, tuipui ral Group yma Conference kha tih laia Group 15 ah Samthang yma Branch aiawha zai intihsiakna a tel tawh phawt chuan lawmman pakhatna a dawng ngei ngei thin a ni. Zai lamah hmasawn tumin Aizawl lamah He Samthang tlangval hmeltha leh hawihhawm, fit ngal inti sarih zet a sang CFL Hmingthanga hian zai lama hma sawn zel duhin kum sangha zakua sawmriat pakua khan Aizawlah a chhuk a, zai thin hla phuah bawk thin a nihna chu mite hriat vak ni lo mah se a album hmasa ber Ngaihlai Masang tih chu a sum intuak hmangin Tlangnuama Pu Sanglianthanga studio-ah cassette pakhatah hla 12 awmna chu Chengsa ngain a siam tir a, tum khatah a copy siam tamna tur sum a neih loh avangin copy za bawr vel atangin cassette zawrhna thler Zion Street ah chuan a zawrh tir ve ta a. A cover pawh thlalak bel chawpin chu pawh chu thlalak order chawp zelin a siam tir a ni. He album hi a bel chengtuten an ngaina em em a, kar lovah copy za chu a hralh nghal a ni. Chutah order a tam tial tial a, kar tin copy sangkhat te a vanglai chuan a hralh chhuak ta mai reng a ni. Lelte ah pawh tunge CFL Hmingthanga hi a va zai thiam em em vele tia zawhna a dawng teuh mai a, CFL hian album chi hrang hrang 12 lai a lo siam hman a, chungte chu pakhatna Ngaihlai Masang, pahnihna Rusna Hmeltha, pathumna Chanet Loh Hmangaihna, palina Kur Diam Diam, pangana Tunge Hmeltha Ber, parukna Lam Dun Ang, I Tan Ka Lo Kir Leh, pasarihna Min Hriat Chhuah Tir Rawh, pariatna Hlim La Nui Rawh, pakuana Ka Bang Lo Nang Ngaih, sawmna Theihnghilh Ngai Loh, sawm pakhatna Lemchan Khawvel, sawm pahnihna Hla Inchhang Sipisial tih te an ni. Heng bakah hian collection hrang hrangah zai tura sawm a nih angin a zai nual a, a hun lai na nana chuan collection-a a zai a tel tawhnaah chuan an hralh thei bik tih a ni thin. A tleirawl chhuah atanga hla phuah hrat tak, a rilru a chak em avangin hla phuah pawh a awlsam hle a, hla hi za 30 vel a phuah a, a hla te hi a salar vek lo a ni. A hla phuah pakhat Intawng leh ngei ang aw tih audio-a Nahthial nula Sial Khumi let nena a inchhawnna hla phei chuan LPS Top Ten Countdown-ah thla thum chhung kha number one a hawva. Hei bakah hian kum sanga zakua sawmkua pahnih chhunga kum khata LPS hla thlang tungah ber a pun a ni bawk a ni. Kum sanga zakua sawmkua pakhat atangin AIR-ah Aizawlah hla a record tan a, chhinchhiah danin hla 45 a record a, a hla tam zawk te hi AIR Aizawl hla thlan hun a luah hlawm a ni. Radio ah hian Be High Grade Artist a ni nghe nghe. Aizawl Doordarshan ah pawh music video in hla 12 bawr vel a record a, Local channel ah hla pali vel a record bawk. Kum 2000 a rawn her chhuah meuh chuan taksa lamah bawrhsawmna in a tlak bawk nasa hle a. Mipui hmaah pawh a zai hlei thei ta meuh lo a ni. Mipui hmaa a zai hnuhnung ber nia hriat chu kum 2010 October ni sawma Samthang Community Hall hawn nia a zai kha a ni. Kum 2022 a rawn her leh meuh chuan tlangval sang thlerh tlawrh chu thimin a kap zo ta a, chuap TB natna veiin Samthang lamah an khawsa chho ta a. Tlem tlema tha chho deuha a inngaih laiin. September ni sarih khan a insawiselna a zual deuh a, Khawbung PHC panpui a ni a. September ni kua Sunday 12 zan chuan an darkar tinin a hniam thla zel a, darkua leh min 45 thlen meuh chuan CFL a awm ta lo tih a lo ri ta a ni. Zaithiam lar tam tak hi nupui pasalah an tluang lo duh hle a, a boral lai hian nupui pawm lai nei lovin fa erawh panga, fapa pathum leh fanu pahnih a nei a, chungte chu Vanlalrema, Lalremtluangi, Hmingthanpuii, Lalthangliana leh Lalhmingsanga te an ni. Mizoram khaw hrang hrangah an awm darh hlawm a ni. CFL Hmingthanga boral thu hi Mizo mipuiin an hriat hian an ngaihtuahna chu amah vuini hian Samthang lam a hawi ṭup a ni ber a. AIR Aizawl chuan CFL Hmingthanga pawlin darkar chanve zet hun a hmang a, a chanchin leh a zai record tawh te a tichhuak hlawm a ni. Cable TV pahnih Zonet leh LPS pawhin CFL pualin hun an hmang a, a music video te pawh a tichhuak nasa a ni. Cable TV, News leh Aizawl chanchinbu zawng zawngah CFL chanchin hian a lailum a luah vek a, khawlai titi lian ber a tling. Samthang khawtlang mipui chuan CFL Hmingthanga chhungte rem tihna in Thlanmualah leh kawtchhuah a lungmawi takin an phun a, cheng nawih li chuang zet an seng a ni. Zoramin a sun a, a la sun zel dawn a ni. Zaia thiam satliah lova la a phuah a, a hla phuah a sal lar nghah zel bawk hi a ropuina a ni. A hla te hian belhchian a dawl a, mi a lem a, a lengzem hlar tha tak tak te hian lengtin a zem a, amah boral tawh mah se a hlar tha tak tak min hnutchhiah te avang hian Zofate thinlungah a dam reng tawh dawn a ni. Khang te kha a chanchin tlangpui te a ni a, tunah chuan a dam laia a zaina hnuhnung ber video kan en ho dawn a ni. He video hi sanghnih sawm ami tawh kha a ni a. La hmu lo tam takin awm ka ring a, video te ka rawn dah thar leh dawn a ni.